A mak ka khalh dan pui kha lung dingah Rangoon kawt chhuah tho aw helam pawh hi Rangoon kawt chhuah an chho zel ang lung ding a nih khi tah hian a chhakah khian chungte kan lo uang deuh thin a an lo hrethiam dawn nia fiamthu han thaw hi a awl khawp a hei an bawm chhiatna ho kha ania an paih fai dawn vel mek a ni hei a sawm a sawm vek a ni saw saw an thil bawm chhiat ho kha an thian fai mek a ni tlang an chuan ve reng reng aw a nuam hle mai sia cab chu a bawm a rawn ri vuak vuang tih chu hlauhawm khawp mai laklawh lai hian. Mang than ti lawm e Camp Victoria Chinland em Mizo tawng thiam nge nge ang thiam nge nge ang A la hla maw? Ai, a thlen pawh kan tum chu lo tlang a han tlan chhoh ka hrim hrim kha kan duh. Hemi kawngah hian mi? Lungding a lang theihna tur kawng erawh khu chu a hla a. A hla viau em? Helai tanga khaw hnai ber eng nge? Tlangpui. E, eng chen nge? Tlang lo. Tlang lo chu. Tlang lo tanga tlangpui. A hnai tiraw? A hnai. Ani chuan chu chu a thlen ngam ang tiraw? Thlen ngam e. Kan han chho chhin ang aw. Awle awle awle. Eng lo a patai i hrilh tawh em? Hrilh aw office ah kan in report a maw? Report a. Aw thlalak theih chin te kan va dil a. Kan va sawi a. Helai office chungah hian in chho lo ang a thla in la lo ang a. A bak chu in duh duhin la kual thei kan tia maw? Aw lo tlang lo thleng tawh chu chu report ang. Ngai ang maw? Ngai lo ngai lo. Aw aw aw. Ria ngai ang. Eh dar nga dar kar khatin a hma. Aw kan rawn let hman a. Dar li keimah ni dangmah chuan dar nga leh minute sawm a niang. Dar nga leh minute li a ni ta. Aw ai aw a ni chiah. Dar li leh minute li a ni ka chan. Ai ka rawn let hman ang aw. Tunah hian tlang lo kan pan dawn a ni. An strict khawp mai duty pawh a puitling khawp mai khalai a mi chu fel fai thlap mai. Tunah hian India sana ah chuan dar li leh minute li minute nga Burma sana ah chuan dar nga leh minute nga Burma sana a dar ruk a kan let hman loh chuan awmzia chu dar nga a kan let hman loh chuan let thei tawh loh an chho ang. Mi ka ngaih a tha mi alo nia aw hei kan hma tlan te enge ni awr aw a awm tlat in ka hria eng eng chen nge la ni heta tang hian ai a hnai ber kha tlang lo. A la hnai a. Kei hi hei dar dar ruk hma kan let ngai a. Kan let daih mai ang khitah tlang atang khian. A hla viau mi. U tubeless ami. He thai a tha zo lo ang a. Eh. Hian hei minute sawm nih an tlan tawh a tlang lo kan la thleng lo a ni eh Balma ta luk leh suh kan ti char char tawh mai a ni a hmanhmawh khawp mai. Tlang lo an thlen ngei kha kan duh si a ah kan thleng tep tawh a ngai ang. Gate duty te lah kha LMG nen a brand LMG hma parh chi a ri thum chi nen an inchhawp run mai sia aw ral tlan vangin hei an hal lawk thei lo a an lo hi hemi hal tur hian an chho dawn a DC thuchhuah te kha engmah a ni ve lo tah chuan maw saw saw lai saw tan tlang a lur tlang a nia saw an en ula farkawn a nia hnuai saw an tlan zel ang a nuam khawp mai hei boruak a sang tawh vah vah khawp mai. Khua la hlai em? Khua tlang lo. Tlang lo la hlai em? Lo ve aw. Mane a. Minute nga tang kan chhuak chho chauh. An en ve hrim hrim ang tlang lo chu. Mual let liam saw tlang lo a nih tawh lo chuan kan let daih ang. A ni em em lo dar rukah kan let hman lo ang. Dar nga tihna a nih chu aw. He hei lung tawh awm a a nih tawh hmel khawp mai. Aa hmanhmawh a ngai tawh khawp mai hei. Tlang lo saw lai let liam saw kan chuang saw a thui tawh khawp mai a tuna kan chhuah chhohna hi Mizoram atang hian kilometer sawm dawn chu kan chho tawhin ka hria eh ka lo en chiah lo a khai a va la pui ve mawle vawi khat chiah vawi khat chiah minute tunah hian a chan ve ania an let loh loh chuan ah. Gate ah kan tang ang a pawi lu dawn lutuk khua in riah ngai dawn an tia ehh khua riah kha theih loh theih loh bur mahni lawkah tah hian kawng an thlak a chuvangin keini tan riah kha rem lo a ni a awm lutuk. Khua lang rawh lang rawh. Saw lai sawn tower chu a awm a ahh tlang lo hi han hmuh ve ngei kan duh si a saw lai sawn hi chu kan let ang en chiang lawk ang ta tang hian hei hei chu liam zung zung mai a saw lai ual lau lai saw kan thleng phei phawt ang a a sawn hi a awm in ka hria. Saw tower awmna em em chu chu a ni thei lo tlang lo chu hei helai hi chawlhbuk a awm a helai hi a ni ang ka ring a tlang a sang ve ve khawp mai hei eh khai a ni lo a ni lungdo tam em em ringawt a hla lutuk em mai lawk aw saw lai sawn Mizoram lang theihna a awm em helai ni anga kawng zawl hi sawi chu ah khai a lo hla em a nih hi an kal tlai si a thlalak an lo rem a thla kan la lawk ang a tlang lo dai ah an ti ang a kan duh tawk mai a helam kal chu thlan heng hi lung dawh a ni a tam khawp mai hei eh fimkhur a ngai tah hian bomb an thlak a fimkhur hi a ngai khi khi lur tan khi lai khi lur tlang a ni aw a hla zawk khi hei tunah hian tlang lo kawt chhuak an awm a nih hi aw tunah hian tlang lo kawt chhuak an awm a kan thleng phei ngam dawn tawh lo a chhan chu khua hei eh dar nga hian nia chuan dar ruk ania gate an khar dawn ih kan riah ngei ngei ngai dawn a ni kal an phal tawh dawn lo khilai khi ah lur tlang lur tlang a ni aw chuan helai hian far kawn a awm a eh khing lai vel khi tan tlang vel va phai vel nia khutah tunah hian kilometer sawm vel Burma ram kan lut chho a ni kan thleng zo dawn lo a ni hi tunah hei dar nga leh chanve Burma chuan eh dar li leh chanve li nga leh chanve tihna a nih chu kan tlan let leh mai ang gate a hlauhawm tlat si a nia in min khar hman chuan a pawi dawn. Kan haw tir ata hian kan lam leh dawn. In siam tha thei em? A thlak na awm lo a. Vawikhat ka in pam leh lawk a. Aw kan hmanhmawh tawh viau ni aw. A ngaih tawh lo ang. Kan hmanhmawh viau ni aw hei dar dar ruk a in rawn leh lo chuan gate kan khar dawn an tia. Phaisa ka tu ka kai ken vak lo. Kan hmanhmawh lutuk gate kan khar dawn an tia. Min hrilh a keimahni kan khar dawn lo let ngei ngei rawh in riah ngai ang khi tan tia maw ti vat vat rawih tih dawn chuan. Tum lak lai kan si lo ti. Thana chau riak min si lo ma. Si lo ve lo. Thar kon ma. Aizawl lei hong min si le eng ti tura ron kal chu ka hre lo a. Thai man la mai mai mi. Atu he khoi ka dan kir la. Thar kon a. Kon ke ding chunga ti ala. Paruk hlan lu la chunga ti ala. Se fom le tum nak na ken phone lo ti. Sakal tum nak ma. Nang wa pe phai ka ti tum nai ka. Hi an ma ta kha kai hlan. Le kha ro khan ikal pin hau le van thlen chung khan. Hei tum lo choi ko. Na kan tlai khui kan nan chuk chung mai ang. A dang awm mai ang. Ka pe la. Koi bun tlang lo ting kal la tlang lo ka thlen la mo. Ana voi thlak a. Hian minute 12 kan la nei a. A la thui mai sia. An tla leh pawr pawr mai dawn a ni. E khai. Tlang lo ho lo hal tur an haw nual a tlang lo mi kha engkhaw nge kha. A ni lo a chhak chhak leh kha. Aw lung ding ho lo hal tur khan haw nual a eh kawr ten thlo ni kha chuan eh lo an la hal ngam lo ni tunah hian April a ni tawh a an hal har khawp mai ram buai vangin mahni lawkah pawh an thlak avang khan an let chho lawk ngam lo a tunah khan lo hal turin an chho a ni khutah an la kal dawn a zo a zo khawp mai a kan an kalna kha tunin a lum leh tan tawh khawp mai. Tah sawn inbual an awm a ahh kawng hi duhthu samin a tha lo aw eh duhthu lo samin a tha tlan chak a har fia fia khawp mai mahni side lam hai phei chuan an tlan chak thei sia 125 kha ih ka video hmasa lamah khan a chak intia a chak loh zawk fe a ka hre chiang lutuk tawh a 125 a chak Burma 125 a chak tih chu tih ve mai mai a ni hei a chak loh zia kan hre chiang khawp mai a khan a sang a amah a zang a ih kawng chhia te leh diakah te tuiah te han tih zung zung a nuam a hei hi a thatna deuh chu a ni mai a a bakah chuan scooter kan tih hei 125 ho hi a tluk loh khawp mai. Tunah hian en ula hei minute li kan la nei minute li minute li a kan thlen loh chuan dar ruk a ri tawh dawn Burma ramah kan awm tih hriat tur minute li a kan thlen loh chuan gate khar hnan a ni ang a tlang loh ah kan chho leng a kan ri a ngai dawn a ni ka mi phur pai Aizawl ah chhuk a ngai nak tuk zing karah. Khai a kawng a la chhe sia duh tawkin tlan thei se chuan kan thleng har miah lo ang a ti pawh hian scooty a ui awm khawp a ri rawp rawp mai minute thum au thleng hman ang emaw a kawng chin pawh ka hre tawh lo thleng tep chuan ka hria bulai khu camp camp chu a lang ut tawh a thleng tep ang ka ring. Eh, min ngaidam thei em em ang chu maw. Minute hnih a kan tlai chuan. Oi oi aaa! Scooty dar vek dawnin ka hria. Boulder an phah maw hei hi a rapthlak lutuk. Thleng thla tep. Kawi hnih vel a awm. Minute hnih. Woo! Woo hoo hoo! Game a va sang ve. Minute ni a khilaia motor ke chhia te khan in min ti buai lo se chuan kal lam leh haw lamah khan kan thleng ang thleng hman zat zat ang a hmun pawh aw khu camp kan thleng dawn ta e minute khat a la awm a kan lut hman chiah chiah tur a ngai ang aw a khai hmanhmawh thlak khawp mai. Hei thla lang aw. An lo let hman chiah chiah e. Gate ah thlalak in phal em? Phal lo maw? Ai awle. Ani aw, an lawm lutuk e. An nal dawn teh reng nen aw. Aw khung lai khu a ni a hei kha an camp an eh in an sakna tur ni sa sa chuanin khulai khuan luh thlak an tha lem kawng hnuai pawhna kha a ni ang a khu khu chhuk thla dawn mi chhuk thla daih ang aw. Parade ground vel te pawh a ni maithei a ni parade ngai em aw left right left right left right left left right left right left right left ah gate bel kha an kal tlang kha ai ah a pawi tawng ka thiam tuk chu maw kan kawl ram kal chu tlang lo kan kal chu ka thiam tawh tuk maw helai hi training ground aw training department military training department maw aa ropui tuk hei kal tlang theih maw hei ka lut lo mai ang aw tlai tawh em mai eee ropui khawp mai saw report na tur a ni zel a eee khu. Training exercise football PT te firing range te football te aw army ho ehh an training nasa hle a ni training an tih an nih chuan ehh khu khu lai khu ehh rope te tha khawp mai training ground an nei tha khawp mai tiau leilet zawl kamah a ni. Ahh hetah hianin uite dar nga dar Burma chuan dar ruk a ri tawh a ahh Burma dik tak chuan Mizoram hian Indian time zone hi ring lo ila kan buai lo zawkin ka ring chu kan time zone a inthlau lutuk a ni West Bengal. West Bengal te ka ti Gujarat leh he lam hi chu inthlau tawh tak a nia North East leh Gujarat khu darkar hnih dawnin a inthlau a time zone khu chuvangin ih an hei kan hmang hi chu a fuh lo a ni tunah thil kan lei ang van family store a ka sil lutuk. Thil kan lo lei. In awm em an awm maw an awm maw awm lo maw an awm lo a ni ang a in awm em in awm em thil kan lei dawn. Thil ka kan lo rawk dawn sin kan lo ru teuh tawh a ni aw ka rawn ko na um maw ka lo tia maw a um lo pawh in ti lo a. Nge aw a pahnih sang khat zanga hei sang khat zanga maw an chuan sang thum a ni tiraw sang thum a nia chuan cheng sawm thum in tiraw cheng za sawmnga sawmnga an chu India pawisa chuan cheng sawmnga eh dawrkai pa chu chhut thiam lo hleuh mai a dik tiraw Kal leh mai ang aw. Umm keini pawh kan lungawi aw. Ka lam a tihna a ni. Eee thei an hlim har har khawp mai a. Umm family line family land kan tih ang chi kha a ni ta. Ehh kan vak phei ve chin hrim hrim ang tah hian hei helai hi ahh C_D_F C_D_F te pawn an nei anih chu saw ahh eng nge maw an tih tih na hmun helai hi bawm tlak na eh kual leh ang a. Helai hi bomb in a delh chhiat a ni hei a chhe em mai hei a chhe sawp nasa khawp mai hei pu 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 ahh pawi khawp mai a rem em a ni helai phei hi chu. Hei ding tawh lo mai ang aw luiah kan la kal dawn sia. A en pawh min en lo reng reng a mi ho hian a van puk na awm em em ve tiraw a per che hnem hle mai hei a kaw fur mai a ni in hei hi quarter ang tur kha ania family land maw ang kha ania a kaw fer fur mai a ni an insukna hmun hi an lut thahnem riau mai a an han en ve leh chin hrim hrim ang e. Emaw a hlauhawm loh maw nia a hlauhawm loh hmel em mai karizma a va bei khuh em a englo nih saw a sual lo ang a fel lutuk a. Ka thianpa nih chu a va han bei khuh a nau a chu a a hnungah kan tlan tih hre lo ni maw e lai lui chenna rem lutuk a lo awm lo ka inhleuh zuai anga kan chho ang aw ka hleuh dawn aw tunah hian tiau ah. Burma ram side atangin uau uau uah eee a va mawi ve lai hi ai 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 mawng a kham em mai. Your wife. No. Girlfriend. This is my girlfriend. Okay. Japan dairy. Ah. Do you see Japan dairy? Hmm. Ah. Hmm. Ah. Nice. Nice. Hmm. Ah. Ah, She's Japan, Japan, Japan lady. Japanese. Ah, Japan lady. Japan ladies. Ah. Okay. Here's Ah. Shen. Come on, let's take a selfie. We have to go home. It's Yeah. yeah. Goodbye. Yeah, goodbye. See you. See you. Okay. Japan rama kal tawh a nih kha tuai te u a ni a Japan ramah a han kal a an ram aiawhin thlalak te min entir a nih kha. Ui khawp mai biah biah mai a a hma kan tlan ve tawh ang a tlan khu bawk a thu chuang rawh le. Kan unau pa chu ah Burma lam hi an tawng a nalh khawp mai an English hman hi nalh thei khawp mai an lam tal tal mai a. Chuan kan in report leh ang a an haw san tawh dawn a ni e duty tawh lo a nih hi e kan haw tawh mai dawn. Um ani aw kan lawm lutuk e engtin nge niang ai teuh lo ha a tôi ka huh vek ang a huh ka peih lo aw hei ka khalh phei leh mai ang um. Kal phawt rawh. Maw? Umm. A hleuh reng chuan thiam loh chi ni hek lo. Ka inzep nawlh mai ang a. Tui ka dai peih lo a. Lo kal rawh. An kal nasa em lo. Thla min lo lak teh tuai te. Kha ka phone. Ka phone hi keng la sawtah lo vawm rawh. Sawt atang hei video ka dah sa aw. Chuan ka hmet tawp dawn ni hetah hian. Aw. Chuan video in ka la ngam a. Aw. Ah! A lum duh ngei mai Burma ram kal zet zawng. A khalh khu a ni lo lam vek an awm a ni khu. Khu sipai ho in thil an phur mek a ni kan let leh dawn tunah hian. Ka va tlan rei lo ve rei deuh ka tlan maw ka tia. Hei a ramsai full camp ka pawh rawh le. Let's go. A dai tlem hle mai tur kha chu a ke lian bawk a side kan thlak leh ta. Rengkun kawt chhuah. Au silai te. Aw hei tunah hian Rangoon kawt chhuah kha kan thleng chho leh dawn a camera phiat hi daih a chuan Assam rifle hian engtin nge min lo tih hrim hrim kha kan check it out dawn a ni ahh helai hi raltlan ho awmna a ni ta a hian ahh check in ta a ni helai hi var tawh. A nih kha a tih te chuan an duh dun rawn tawlh lut dawn sin ka duh lo reng reng damdawi phur ta ila tunah hian Burma ram atanga rawn chhuak chho dawn nia damdawi number 4 khat tlat hian scooty an phur ta ila min man dawn miah lo tihna a ni a chuvang chuan he khai tha lo tlat hei Rangoon kawt chhuah kan thleng e.